atangin chibei kan han buk cheu a. Hei kan lo kan ti nek nek chho na a, chawlni vawi sawm pahnihna kan lo thleng ta reng mai a, kum kan lo tawp dawn ruai ta mai a. Chawlni vawi sawm pahnihna ah hian Pathian nungchang chu hria leh nunpuiin tih hmangin zirlai kan zir ho dawn a. Hei tun tumah hianin PC Lalfakmawi nen kan lo sawi dun leh dawn a. Thlirtute uluk taka min lo ngaihthlak sak turin kan han sawmin kan han ngen hmasa duh cheu ni. Zirlaite hlawk taka kan hman theihna tur atan tawngtaina kan nei nge. Lalpa kan Pathian min hmangaih a, min enkawltu tun hunah hian nangman hun tha tak mai min pe leh a, hei zirlai sawm pasarihna, zirlai sawm pahnihna zir leh thei tura hun tha min pek avangin lawmthu kan hrilh che a. Tun darkarah faka nen kan inbuatsaih a, kan inbuatsaihna mal min sawm la, Lalpa midangte hriat thiam theihna tur atana i kan sawi chhuah thiam theihna tura i van finna min thuam turin i kutah ka inkawl tir a, Isua hming ka rawn dil e. Amen. Amen. Awle, kan han sawi tak ang khanin zirlai sawm pahnihnaah hian Sabbath, Pathian nungchang chu hria leh nunpuiin tih hmangin zirlai kan zir ho dawn a ni. Lai kan zirlai thupuiah hian Pathian nungchang chu hriain, hria leh nunpuiin tih a ni a. I nungchang han tih hianin nun dan te pawh ti ila dik awm e. Chu kan nun dana chu kan nungchanga chu a tlangpui thu hian kan duh dan hi a ni fo thin a ni. Kan duh dan te pawh kan kan nungchang ang i mi chi hrang hrang kan awm a, kan nun chhuah dan hi a tlangpui thu hian chuan a tam zawk hi chu kan nun dan kan duh dan te pawh ti ila i kan sawi sual awm lo e. Helai pawhin kan zirlai thupuiah hian Pathian nungchang chu hria leh nunpuiin tih a ni a, tunah khan kan han sawi a nungchang chu nun dan te chu kan nun dan chu kan duh dan ang te pawn kan ti ta. Helai Kan zirlai thupuiah hian Sabbath ni hi ah chuan Pathian nungchang hria kan ti ta. Chu Sabbath Pathian chawlhni ah chuan engtin nge Pathian nungchang kan hriat ang, engtin nge Pathian duhdan kan hriat ang tih te pawh ti ta ila a dik vek thei awm e. Helai hi i han sawi zau la thain ka hria. Sabbath ni Pathian chawlhni ah chuan engtiangin nge Pathian duhdan chu kan va hriat thei ang? Nia, kha Pathian Hi a kha kan zirlai thupui kha pawimawh khawp mai a, Pathian nungchang chu hria in, Pathian nungchang chu nunpui in te a rawn ti a, a pawimawh khawp mai. Van kai tur te chuan Pathian nungchang kan hriat a pawimawh khawp mai a, Pathian nungchang hi a zavai chuan kan hre lovang a, amaherawh chu he Sabbath chungchangah hian a rawn inpuang chhuak tlat mai a, chu chu tunkar kan zir ho tur kan rawn khel tur chu ni ta, chu chu kan zir zel ang a rawn fiah tur a ngai ta ilang. Ah, tian han sawi hawng lawk ta ila, Sabbath ni hi chu a pawimawh a ni. Mihring hmasa bera siam pawh kha eng dang mah ti lovin Sabbath ni a chawlhpui nghai nghal a ni tih pawh Bible kan chhiar chuan kan hria. Chuvang chuan he Sabbath ni hi kan thil tih that vanga maw va serh tur ni lovin siamtu chu a hmasa berah kan dah tur a ni tih hi a lang chiang em em chu chu a hmasain kan sawi duh a ni. Awle, a lawmawm e. Tin, he chawlhniah hianin ih kan Pathian nungchang kan hriat theihna tur chu Pathianin lei leh van leh a chhung awm zawng zawng te kha ni ruk chhungin a siam a. He chawlhni ni sarih ni ah hian a chawl a. Ih, tichuanin he ni sarih ni ah hian ih a chawlh thu Bible kan en chuan kan hmu a ni. Chuan chu ni sarih ni ah chuanin lei leh van leh a chhung awm zawng zawng a siam hna a lo chawl ta. A mihring siam te nena kha mi ni ah khan an len dunna ni tur atanin kha mi ni kha ih Pathianin a hman thu te pawh kan hmu a ni. Tin, he chawlhni hian amah chu min siamtu nia, min tlantu ni tih chhinchhiahna atan he niah te hianin amah chibei kan buk thin a ni. Chung tawite kan han sawi hmang atang pawh chuan Pathian nungchang awm ang chu i hriat theih awm e. Aw khalai kha nakinah kan la sawi zel ang a, i kha ai zau zawk te pawn kan la sawi ang, khalai kha han duh tawk dawn ila tha awm e. Hei changvawnah hianin ani chuan an hnenah Sabbath hi mihring tana siam a ni a, Mihring hi Sabbath tana siam a ni lo tichuan mihring fapa hi Sabbath lal a ni, a ti a. Marka bung hnih chang 20 pasarih atanga hnih riat hi chang vawnah a rawn dah a ni. Le hei kan zirlai hianin Bible chang chhiar tur eng emaw zat mai a rawn dah a, i tun tum chu kan chhiar uar deuh hlek dawn a. Helai a rawn dah zingah hian amaherawh chu kan chhiar uar kan tih khanin a vai erawh hi chuan kan chhiar chhuak vek seng lovang a, helaia a rawn dah hi Pahnih pathum vel hi ka han chhiar ange. Isaia bung sawmnga pariat, chang khat atanga chang sawm pali a rawn dah takna helai hianin a pawimawh ka tih zual la ka ih kan han la tawi mai anga. Isaia bung sawmnga pariat chang sawm pathum atanga sawm pali hi kan chhiar ange. Chawlhni bawh chhe lo tura kan i thianghlim a, i duhzawng ti lo tura i ke phah chu i hawi kir tir a, chawlhni lawmawm i ti a, Lalpa ni thianghlim chu zahawm i ti a, mahni kawng zawng lova, mahni nawmsak bawl lova, mahni thu sawi lova i chawimawi chuan Lalpa chungah chuan i lawm ang a, leilung hmun sangah te khian ka chuan tir ang che a, i pu Jakob-a rochun thilin ka chawm ang che, Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni. Tih thleng hi ni sela, tin hei faka hianin Luka bung sawm, Luka bung 13 chang sawm atanga 17 hi an chhiar ve leh sela tha awm e. Tin chawlhni in ani chuan inkhawmna in pakhatah a zirtir a, tin ngaiteh kum sawm leh kum riat ramhuai man chak loh vei hmeichhe pakhat a awm. Chumi chu a kun reng a, amah chuan amah chuan a ding ngil thei tawp lo va. Tin Isuan a hmuh veleh a kava hnenah, Hmeichhia i chak lohna chuan a thlah ta che, a ti a. Tin a chungah a kut a nghat a, tichuan thawk leh khatan a ngil ta nghal a, Pathian a fak ta a. Tin Isuan chawlhni a mi a tihdam avangin inkhawmna in hotu chu an thin ur a, mipui chu bia a, an hnenah mihring hnathawhna tur ni ruk a awm a, a awm alawm, chumi chhung in lo kal ula intidam rawh u, chawlhnia lo kal lovin, a ti a. Lalpa erawh chuan a hnenah, Nangni ver vek teh u, chawlhniin mahni sebawng emaw, sabengtung emaw, a chaw eina ta phelin tui in tur in tui in turin in hruai chhuak theuh theuh thin a ni lovem mi? He hmeichhia hi Abrahama fanu ni si a, ngai teh u, Setana'n kum sawm leh kum riat a man reng hi, chawlhniah pawh he mi phuar hi han phelh sak lo zi em ni? a ti a chhang a. Chung thute chu a sawi laiin a hmel mate zawng zawng chu an zak ta a, mipui mipui erawh chu a thil ropui tih zawng zawng avangin an lawm vek a, ti ni. Tin helai Mathaia bung 12 chang khat atanga chang 13 a rawn dah a, chang kua atanga 13 hi kan chhiar ange. Tin chuta tang chuan a kal a, an inkhawmna inah a va lut a, tin ngai teh mi pakhat kut zeng a lo awm a, tin an hek theih nan chawlhni in tihdam a thiang em tiin Isua an zawt a, tin hei chuan an hnenah nangni zingah tu pawhin beram pakhat nei ula, Chu chu chawlhniah khuar khurumah tla ang sela tunge chelin kai chhuak lo vang che u. Beram pakhat ai chuan mihring pakhat chu va hlu zawk em chu vain chawlhniah tih that nge tih that a thiang e a ti a chu veleh mi hnenah chu chu mi hnenah chuan i kut phar rawh a ti a tichuan a phar te a lehlam angin a lo dam ta viah a a ti a. Aw tuna Bible chang kan han chhiar pathum kha kan duh tawk anga helai Bible chang chhiar tur a rawn dah zingah hianin Isai bung 50 pariat chang 13 atanga 14 kan chhiar khanin Thil ropui tak mai leh thil lawmawm tak mai kan han hmuh theih a chu ih kan bible kan en hianin Pathian hianin lawm min tiamna hi helai ih chawlhni chungchangah hian kan hmu tlat mai helai hi ropui em em mai a ka duh dan ang taka in serh chuanin in lawm ang min ti a ni. Vawinia pawhin hei thlirtute hnena kan han chah duh chu ih Pathianin ih Isai bung 50 pariat chang 13 atanga 14 ah khanin he mini ah hian mahni nawmsak bawl lo a ih nangma kawng zawh lo va ka duh dan anga he mi chawlhni in ser anih chuan keimah in lawm ang a ti a. He ama lawmna min tiam a hi Hei, thlirtute ka inang lo a, then chu Sabbath kan serhna pawh a inang lo ang a, then chu kum rei lo te pawh a lo ni tawh mai thei a ni mai thei. Tin, thenkhat chu kum tam tak, kum sawm sawmhnih lih chuang te pawh kan lo serh tawh a ni mai thei a ni. Vawiin zawhna in zawt ta ila, helai Isaiah bung 50 pariat chang 13 leh 14 a Lalpan a duh dan ang taka kan serh chuan lawm min tiamna hi kan chhar chhuak ve tawh em le? He zawhna i lo inzawt ta ila, kan chhar chhuak lo nih chuan he lawmna min tiama hi chhar chhuak ve theuh turin kan lawm theihna tur atana a chawlhni hman dan tur anga min hrilh ang hian i vawiini atang hian hmang ve turin tan i lang u. Kan hman ve theihna tur atan Pathian chakna dil ila, Pathian i sawm ang u tih te pawn kan han chah duh a. Tin kha Mathaia te i Luka te an chhiarah khanin chawlhni khanin Isua Krista kha he khawvela mihring te anga a lo kal lai khanin mite tan malsawmna a ni ni. I mita khalai khanin zawhna pawh a awm ta a, i khami niah khanin An fiahna te pawh ning chu Farisai te khanin amarawh chu an beisei ang khanin a awm rei rei lo. Isua Krista chu khami niah pawh khan midangte tan malsawmna niin midangte tan rawngbâwl hna a thawh thu tuna Bible chang kan han chhiar atang khan kan hre thei awm e. Awle kan zirlaiah kan lut chho dawn ang a, hei kan zirlai chuanin i Jodi chanchin a rawn dah a, Jodi hi a BA pass chhuah puite zingah hian Seventh Day Adventist awm chhun a ni a rawn ti a ni. Sabbath nia thil ho Sabbath ni lo thlen hianin ih an college te emaw kha a zirna hmunah khanin eng programme emaw te pawh lo buatsaihin lo huaihawt thin pawh ni sela a tel duh ngai miah lo ni Jodi kha. Tichuanin khatianga an tih takah khanin a kalpui a college kalpui te khanin Sabbath chungchang te pawh kha an lo hriat phah ta. Tin khatiang anga chawlhni an serh a a chawlhnia sikul in college in function an neih te leh khatiang reng reng a an tel duh lo a i Pathian nena inpawlna hun atan khani an hman atang khanin Seventh Day Adventist Kohhran thurin thenkhat te pawh a zirlaipui te pawh khan an lo hriat thiah phah thei bawk a. Tichuanin kha college an chhuah hnu khanin ni khat chu a thiante zing mi pakhat Gaily hian a rawn phone a, Gaily hi pasal nei tawh a ni a, a pasal chuanin ih hmun dangah chawlhkar ruk chhung zet mai a zin chhan a ni. Tichuanin ih Gaily chuanin Jodi chu Sabbath ni a lo thlen hianin Sabbath inṭan zan aṭang hianin engmah a ti ngai lo, a awl ṭhin a ni, a hnathawh a chawlhsan a awl ṭhin a ni tih an hriat khanin a ina riahpui turin a sawm ve ta. Tichuanin ih Jodi chuan Gaily chu a va riahpui ta a ni. Ih chutianga an riahpuina zarah chuanin Kristiana nih dana testimony te khatiang Sabbath chungchang te pawh kha thil tam tak ih kha a ṭhiannu bulah khan a rawn hrilh a hrilh a ni. Tichuanin Carly an lo ral chuanin Ih Gaily chu bazar ah chuan an kal ta, tichuanin ih a sana an en chuan Sabbath a lo inṭan dawn a ni tih an hriat khanin Gaily chuan a hma ih khami Jodi hnen atanga a lo zir kha a hre chhuak uar uar mai khami zanli chhunga a lo hre chhuak kha, tichuanin a rinna kawngah leh Pathian lo hriatna kawngah khan a lo chhang lian Ta a ni tiin a lo thang lian zel a ni tiin helai kan zirlai chuanin a rawn tar lang a. Tin heilai kan zirlai hian ih Sabbath ni chu zirna leh mimal than len zelna hun remchang tha tak a lo ni ta a ni a rawn ti a ni. He chawlhni hi zirna leh mimal ih kan than len zelna tan remchang tha tak a ni a ti a. Tin, he Sabbath ni hi thil thar kan zir belhna tur ni ni tiin helai kan zirlai chuan a rawn dah a. Gaily pawh khanin Jodin in khatianga Sabbath chanchin an sawi atang khan thil thar tam tak a lo zir chhuah belh a ni. He chawlhni ah hian engtin nge thil thar chu kan lo zir zir belh zel thei ang tih laia kha i zawhna zawt ila sawi ila tha awm e. A pawimawh khawp mai kha A Sabbath chawhnu khami Sabbath zirlaia Gaily te chanchin te pawh kan chhiar chuanin ngaihnawm khawp mai a, a thawnthu chhiar a khatia chhiar tur thui tak te pawh awm sela chhiar chah awm hial a, a Sabbath chungchang a pawimawh zia te amah vanga kha a thian te pawn Sabbath pawimawh zia thil thar Pathianah thil thar an chhar chhuah zia te pawh kan hmu a ni. Chuvang chuanin kha i rawn zawhna ang deuh khan Sabbath ni hi Pathian lamah Pathian lamah kan than lehna tur tana thil pawimawh em em a ni a. Amaherawh chu tiang zawng hian han sawi ta ila, Sabbath nia kan inkhawm ve ringawt emaw, a Sabbath nia i kan va biakina kan va thut ve ringawt hi engmah awmzia awm lo ti tiang i hlawhna tam tak chu awm tho mahse amaherawh chu tiang zawng kha kan sawi lawk duh a. A chhan chu Sabbath ni hi kan nghakhlel tak zet a nih chuan hei Sabbath school zirlai te pawh hi Tun aina sain zir ual te uar ta ilang Sabbath School zirlai te ah thinlung taka kar tuana Pathian nena inpawlna tha kan neih phawt chuanin Sabbath ni lo thlen khanin Pathian nen kan inpawhna a sang bik a ti tiang Sabbath ni hman a nuam leh zual a tah tak khanin enge rawng rawngbawl a tul zia te tin Pathian thu zir a nawm zia te kan hriat chhuah thar phah ta a ni. Tin kan sawina eng atang ten mi tam takin sawi tur an lo hria midang sawina eng atangin sawi tur tam tak te kan lo hre ta Pathian thu kan inpawl ho na te. A chungtiang zawng chuan sawi tur tam tak a awm a, tin Sabbath ni hrim hrim kha ni chinah Bible chang kan chhiar ta kha. Luka te, Mathai te, Isai ziak te kha kan chhiar ta. Khami atanga kha kha i zawnna lo zawngin khalai te kha ka han sawi sawi lawk kan duh a. Sabbath ni hi Pathian nungchang tarlanna a nih zia chu kha Lal Isua meuh pawn Sabbath ni Farisai te hun laia Farisai te kha chuan chawlhnia damlo tih dam ang chi te kha An lo khap ni awm tak a ni kha kan hmu a. Mahse Lal Isua khan a rawn sawi fiah vek ta, damlo chawlhni a thih that a thian zia a rawn sawi ta a ni maw? Chuvang chuan chawlhni hi kha hei keini Seventh Day Adventist te pawhin enge thalai te phei chuanin Global Youth Day te hi chawlhni ah kher kan hmang thin ta. Chawlhni a thil tih that hi Pathian nungchang tarlanna kawng khat pawimawh em em a ni tih kha kan zuk zir chhuak theiin ka hria. Tin, chawlhni hi midangte tana kan luan chhuahna ni tur maw? Enge engtinge kan sawi ang? Kawng hrang hrang mi kan tanpui Na tur kawngah te leh Pathian thuah te kan inpawl ho na, Kohhran mite kan inpawl ho na atan hianin enge Kohhran chak lo zawk te pawh he chawlhni a inkhawm tura kan fuih thar te pawh hi a tulin ka hria. Chak lo tana chak tharna ni a lo ni a, A sawi tur tam tak a awm thei awm e khalai khan maw? Nia, pawimawh khawp mai a, chawlhni hianin kan zirlaina sawi ang khan thil thar kan zir belh tur a ni an tih khanin thil thar zir belh tur a tam em em mai a. A hmasa lamah te pawh khan kan han sawi tawh a, Pathianin lei leh van leh chhunga awm zawng zawng te ni ruk chhungin a siam a, ni sarih niah chuan a hnathawh a chawlhsan a ni. Keini pawh chutiang chiah chuanin Pathian nungchang hria tawmpui tur kan nih vangin Ni sarih niah ni ruk chhungin kan kut hna kan thawk a, hna kan thawk a ni sarih niah kan chawl ve a ni. Pathian ang khan he mi niah hian amah chibei kan buk a ni. Tichuanin he mi niah hianin kut hnathawh kan chawlhsan a, amah chibei kan buk chhan na chhana chu kan kut hnathawh te kan chawlhsan chuanin kan rilruah khanin amah a lo len ber, a lo lian ber thei dawn a ni. Kut hna te kan han thawh chuan kar tluanin Kan rilru ah kan hnathawh hi a awm ber a, nang pawh i nih ka ring a, i kar tluan hian enge i rilru a awm tam ber ti ta ila i hnathawh a nih ka ring a ni. A kan chawlhsan miau loh chuan kha kan hnathawh kan tih leh zel tur kha kan rilru ah khan a lo awm ta thin a ni. Mahse khami ni chawlhni ah khan chuan kan kut hnathawh zawng zawng te kan chawlhsan chuanin kha mi rilru kha keimahni atang lak pen ten a lo awm a, khatianga rilru thawl tak mai kan han neih chuan Pathian nena len dun kha A lo sam em em mai a, ih Pathian tan pawh khan rilru pek kha a lo nuam em em mai a, a lo awlsam em em mai a ni. Khatianga chawlhnia Pathian nen kan len dun a, ih Pathian tana kan rilru kan sen chuanin amah ama min hmangaihna te, a nungchang te, thil tam tak zir belh tur kan ngah dawn em em mai a ni. Tin hei kan chheh vela ih Enge thing leh mau mawi tak tak te, nungcha, ramsa mawi tak tak te kal tlang khanin khang kan hmuh tang ringawt te pawh khan chawlhnia khang kan hmuh tang ringawt pawh khan Pathian ze ropui tak te, i Pathian chanchin maw tam tak kha kan hriat belh zel dawn a ni. Hemi niah hianin thil thar kan zir belh zel theihna tur atan chuan a pawimawh berah chuan kan rilru zawng zawnga Isai bung sawmnga pariata aman i he chawlhni hmang tur anga min tih anga i kan khawvel thil ngaihtuahna zawng zawng dah thla amah nena kan len dunna ni a ni a, amah nena kan leng dun a, amah nen he chawlhni kan hmang a nih chuan thil thar kan zir belh zel dawn a ni. Vawiin vawiin thlirtute hnena kan han inchah duh chu. Hei, i kan chawlhni hman dan hi han inngaihtuah ta ila, kum tam tak ni chin a kan han sawi khan ang khan then chu kum nga te, kum sawm te, sawmhnih te pawh a niang, sawmthum te pawh a niang, i he chawlhni kan lo hman tan dan hi a inang lo mai thei a ni. He eng pawh ni sela kan hmang rei emaw rei lo maw, he mi hun chung kan lo hman chhungah hian inchhut ta ila, chawlhni lo thlen apiang hianin thil thar kan zir chhuak belh thin em tih hi zawhna lo inzawt ta ila, Ih, kan zir chhuak belh lo a nih chuanin he mini ah hianin amah nen len dunna ni tan kan lo la hmang tawk lo ni tih te in hre chhuak thar ila, amah nena len dunna ni tan kan hman theihna tur atan vawiin thlirtute amah i sawm ila, keimahni chuan amah nen kan leng dun thei lo, ama tan kan rilru zawng zawng pawh kan va pe thei lo, tin ama'n chawlhni serh tur anga min duh ang pawn keimahni thu chuan kan serh thei reng reng lo, ama tanpui bawk kan ngai a ni. Ih, chung zawng zawngah chuan ama min tanpui theihna tur atan Amah i dil ila, he mini ah hianin thil thar ama chanchin te ni i chawlhni lo thlen apiang kan lo zir chhuah theihna tur atan Pathian hnenah nasa takin i hlan ila, chutiang tur chuan amah te pawh Pathian i dil ang u tih te pawn vawiin en thlir tu te kan inchah duh a ni. Awle khalai khan belh duh i nei nih chuan i kan sawm leh teng che. Awle, nia a sawi teuh chah awm a, amaherawh chu kan hun a tam lova, nia ha tunkar zirlai a khuhhawnna atana han tarlan ve kan duh chu i rawn sawina eng atang leh kan zirlai kan zir atang khanin he Sabbath ni hi engvanga serh tur nge kan nih? Lal Isua nungchang anna tarlanna Lal Isua nungchang a mizia dik tak kan hriatna tur ni te pawh a ni a, chuvang chuan Lal Isua chawl tawh te kha i rawn sawi kar tluanin kan hnathawhna kawng tinrengah te khang zawng zawng bansana he chawlhnia chawl tur kan ni ta a ni. Kar tuan chuan hei kan hnathawh pah ten Pathian te pawh kan pawl reng thei a tawngtai te pawn amaherawh chu he Sabbath ni chuan khang zawng zawng kan hnathawh kalsan a amah kan biakna tur ni ni ta. Chuvang chuan he chawlhni a ropui em em a, Lal Isua chawl tawh te tana chawlhna tur a ni hei Bible kan chhiar chuan. Chuvang chuan he Sabbath ni hi a dik a kan serh tur a ni. Mahse a dik tih vang ringawt a serh tur kan ni lo va, Lal Isua neitu kan nih vang zawng a serh tur kan ni tih te pawh kha zir chhuak ta ila a tha awm e. Awle, a lawmawm e. Tikhanin i Sabbath ni chawhnu chu kan duh tawk dawn ang a, thlirtute inhlawk kan beisei a, naktukah hun ngai kan hmu leh thauh dawn nia.